Beiseina in i thlir ang. Ziaktu, Sangte Ronald. Rome bungriat chang 24 leh nga. Beiseina in a ni, chhandamin kan awm ni. Nimahsela, hmuh theih reng beiseina hi beiseina a ni lo ve. Mi in a hmuh theih reng chu engatinge a la beisei thin? Kan hmuh loh chu kan beisei erawh chuan kan nghak fan fan thin a ni. Lal Isua'n kan tana hmun min buatsaih chu thlen ve kan duhin kan tum ve tawp thin. Mahse, kan beisei a thlen theihna tur erawh chuan tan kan la leh peih tak tak ngai thin lo a nih hi. Lei lama kan hmuh theih thilah te hian kan lungawina tur hi kan dap peih viau thung si a, nunna hi kan kalsan zawk tlat thin a nih hi. Khawvelah hian kan duh ang angin han khawsa viau thin mah ila, lungawi a kim chuang lo. Thlamuanga lawmna tak hmu ta leh thih dawn thlenga khawvel thil thlamuanpui taka thi ta hi sawi tur an awm lo a ni ber e, buma awm tlang te bak lo chu. Chung te chu an harh chhuahna a rapthlakin an inchhirin awmzia a nei tawh dawn lo. Lalpa beisei tlat a. A tana nunga chatuan nunna a lut tura ama hminga intithianghlim tlat thin te chu nunna ah chuan an lut ngei ang. Beisei tur nei tawh reng reng lo, eng dinhmuna ding nge kan nih pawh kan inhriat loh lai khan Pathian chuan a Fapa Krista ah chuan beiseina nung min rawn siam sak a. Thi tawh te chu nunna a luh theihna min rawn pe ta a ni. Fel theihna nei tawh lo kha kan felna lo ni turin Krista chu pek kan lo ni a, amah ringtu chu mi fela ruat kan lo ni mai tawh. Thianghlimna reng reng nei tawh lo mihringte hi kan thianghlimna ni tura Pathianin min rawn pek Thia tho leh Krista bawlhhlawhna reng reng nei lo rinna a awmte chu thianghlima ruat kan lo ni mai tawh bawk a ni. Hei mai pawh ni lovin Krista Isua ah chuan Pathian fa a vuah kan lo ni tawh a, van roluahtu kan lo ni reng tawh zawk a ni. He chanchin tha lawmawm em em mitin ta tur hi a ring apiang te chan a lo ni ringawt tawh. Kan sual man thihna a liam vek tur kha Pathian hmangaihna chuan kan tih rual loh chu Krista Isua ah a thlawnin min rawn pe tawp mai hi a ropui a ni. Pathian thil thlawn pek erawh chu kan Lalpa Krista Isua zarah chuan chatuana nunna a ni tih hriat tluka ropui hi a awm lo. Mahse, nunna nei tur chuan amah kan pan duh thin lo. Nawm kan tuma kan duh luatah hian beiseina nung nei thei lek lo hian bumin kan awm ta thin a. Khawvel thilah te tleina tak tak hmuh tum hian kan bei chiam ta thin. Kan zawn hi Krista Isua ah pek vek kan ni tawh. A ram leh a felna chu zawng hmasa zawk ula, chung zawng zawng chu a pek belh chhah ang che u min ti a nih hi. Pathian thupek a Fapa rinna ah chuan kan mamawh engkim min pe tawhin he lei buaina ramah hian thlamuanna tak neiin hlauhna te a bo tawh zawk thin. Lal Isua aia hlu hi an awm lovin amah lo mamawh hi kan nei miah lo. Engkim ti thei leh engkim neitu kan Pathiana innghah tluka thlamuan thlak hi a awm miah lo. He lei piah ram kan thlen hunah pawh nuam zawng zawng awmna hlim tawp lohna ramah chuan min la hruai dawn a ni. Krista nei lo erawh. Chatuanin hreawm reng renga Diabola leh a hote nen nghaisakin an awm thung tawh dawn a ni si a, a inthlau nasa dawn khawp mai. Chuvangin lei lamah te rilru nghat tawh lovin kan chakna, felna, thianghlimna Krista ah hian nghat tawh zawk ang u. Lei lama rilru nghah hian thil thui min thlen ngai lo. Mi chak lo kan inhmu a, kan beisei te hi boral lo tur pakhat mah an awm lo tih hi kan hriat ve leh tho bawk avang hian thlamuang takin kan awm thei chuang miah lo a nih hi. A tawpah chuan chhandamtu Lalpa kan ko leh tho thin. Hun tha hi tunang hian kan nei reng lo thei a nia. Tun hi hun lawmawm chhandamna ni chu a ni si a. Tuna min ngaihthlak renga min tanpui tura a hnaih lai hian Lalpa ah chauh beiseina neiin i ko ang u. Amah pantute a hnar ve ngai lo. Chatuan nunna ah chuan min la hruai dawn a ni zawk si a. Krista Isua a kan chan hi a ropui a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Mathaia bungruk chang 19 atanga 21. Leia sul rul leh tui ekin a ei chhiatna ah ruk ru ten an reh pawh a an rukna ah hian In tan ro te khawl khawm suh u. Vanah sul rul leh tui ekin a ei chhiat lohna ah ruk ru ten an reh pawh a an ruk hek lohna ah chuan in tan ro te khawl khawm zawk rawh u. I ro awmna apiangah i rilru pawh a awm ang. Lalpan malsawm cheu rawh se.